Pasaltha Dokhara then sarihna ziaktu Sangte Renthlei. Dokhara chuan Zabuka sakhi kah chu lo bel chiang ve mek a, a bulah zuk chal chu awm lo se chu sakhi ah rau rau chuan a lian pawl tak ni pawhin a hria. Sakhi ki hi sazuk ki te anga hreu chi ni ve hauh lo na, a ki peng pawh saipir chen dawn hian a lawr ve a. Chutianga sakhi chal tha chu pasal tha inah an salutar ah pawh hmuh tur a vang viau mai thei ni. Dokhara chuan, E hei, Thakungi chuan hnam bana tur sakhi ki nei dawn ta nih hi, an tih chuan Zabuka chu then sukin, Nia, ka kah hmasak ber a nia. Ani kherin min chah lo se chuan tumah ka pe hauh lo vang. Mahse, ani khan ka kap dawn tih hria ni awm takin Sakhi lu hnam banna tur kha min chah teh tlat a, ka pek ngei chu ngai dawn a ni, a lo ti nai nai a. Hei, keini pahnih lek tan chuan an zawn mai chi lah chu ni si lo va, khaw lamah ka han kal ang a, saphur tur ka han saw mai dawn em ni? An ti leh hluai takah chuan Dokhara chuan, Ngawite, keimah zawk ka han kal ang e, Tiin a ding nghal a, Zabuka chuan, Ngawi teh, ngawi teh, hetiang nikhua chuan a kaptu zawk an kal ngai lo, a malsawm lo an ti nia. Tin, a thian pawh thiang lo, upa duh loh thil hi chu ti lui lo a tha, tiin a thian leh thian loh pawh a hre tak tak lo. Dokhara chuan a kal khalh mai ang tih hlauhin tan chhanah dawt var an phuah chawp chilh nghal mai kha a nia. Chutia Zabukan an tih takah chuan a thusawi chu awih vak lo mah se, a la hriat loh thil a lo hre bik a nih rinna te nei ve a. Chuvang chuan Zabuka zawk chu khaw lam panin a kal ta. Chawhnu her dawr thlenga Dokharan a lo nghah vang vang hnu chuan a awmna lam pana mihring rawn thawm nak nak chu hria. Hmeichhe aw te rawn tel nawk mai. Zabuka khan tu tu nge saphur tura sawm dawn tih hre lova A tu pawh rawn hruai se pawi tihna nei lo. Thawm chu rawn hnai zelin a chhak deuh tlang dung hmun rem chinah Zabu kan Khaile saumna kan thleng tawh dawn a, han vak darh sang sang ula, sazuk ruang bulah dokhar a lo thu ang. A hmu hmasa piang chu sabawp man tui ni mai, a ti lung lung ri chu hria. Pi pu te tih dan phung pangngaiah chuan pasal tha hnung zuitu hi sabawp man tu ni mai thin a. Mahse, a hnung zuitu berin sabawp mantu hran a rawn siam ve dawn pawh nia nge. Mualdungan rawn chhuk thawm chu rawn hnai zel a, a bul hnai mau tluk vel lekah te chuan thawm a rawn awm a. Mahse, sazuk tlukna tak chu tlema kawr kuam lai deuh ni vangin a rawn hmu mai thei lo. A sir atanga rawn pantu chuan Dokhara chu rawn hnaih zelin ani chuan tunge nih hriat tumin a lo en a, hnim karah chuan a rawn phei sat sat mai. Nakin deuhah chuan Thangmawi chu rawn lang ta hlawl mai a. Chutia rin loh tak maia Thangmawi nena an inhmu thut chu Dokhara pawh hamhaih deuh a ni. Mawi tih pah chuan lai deuh tak hian an nui tui tui a. Chutih lai chuan Zabuka pawh rawn thleng a. E, hetah hian Mawiin sazuk leh kaptu chu hmu tawh nia, lo kal khawm ro, an ti leh lung lung a. Mawi nen chuan Dokhar awmna lam chu an pan a, an va thlen chuan Zabuka chuan, Hei, a thing dah la leh tura lo kal nen kan intawng fu a, a hreh deuh chungin ka rawn hruai lui ni hi, tiin midangin an tawng an hre phak lo bawk a, Dokhara chuan, E, hruai tur dik tak i rawn hruai nih chu, a lo ti ve zauh a, midang rawn thlen hma chuan an nui tha mai ni. Thil dang sawi zuina hun awm tawh lo, Zabu kan saphur tura rawn hruai te chu an rawn thleng kim a, Dokhara pawh lawm khawp mai. Khawtlanga mi chal ang chin emaw dinhmun tha luah pakhat man awm lova, daikil karah tu khaw khain an ngaihsak lem loh le hmeithai pachhe zawk te an ni deuh vek mai a. Chung mite rawn hruaina chang a hria chu Zabuka chungah pawh lawm tak zet a ni. Engmah phei chu sawi lang chuang hlei law. Zabu kan sabawp man tur a rawn siam hrang ta si a, Thangmawi chu sabawp mantu a tang a. A bawp zaithlatuin a duhsak deuh avanga hlai phak maia zaithlak chu em a phur a. Midang pawhin mahni zawh tawk theuh phurin Zabu ka sakhi kai rawh chu amah chuan a pumin a khaw thung a. Khaw lam pan chuan a inchhawm haw ta thliai thliai a. Zabu kan sachan tura rawn hruai te pawh an lawm tlang a ni. A kha tawkin lawmthu hin sawi zut a reng mai a, mahni zo tawk zan an phur haw chu an hlim tlang a ni e. Thenkawn khawdai lungdawh an an chuan kai meuh chuan zanriah chhum hun a pel dawr tawh a, Zabuka chuan, Khaile, Dokhar, nangin hla do an cham la, silai hmeh puah rualin ka lo ruan dawn che nia. Mahse, ka silai kah ruah kha ka la thun leh loin ka hria, kan thun lawk ange aw, tiin a ipte atang chuan fungki phawrh mai an tum a, a fungki hmu ta tlat lo mai. An ngaihtuah vang vang a. Ngawi teh kei hi Sazuk kan chan darhna lamah khan ka fungki hi iptepui atangin ka dah chhuak a, thingah khan ka bang mai kha nia, ka la leh hauh lo mai. Ka zuk lak leh ngei chu ngai dawn a nih hi. Miin silai keng ve a fungki ti bo te min ti reu reu ange, tiin a nui hak hak a. Umm, tikhan khua lo va lut ula, Dokhar, nangin sakhi pu teh, kan luhka khan i lo dah mai dawn nia, an ti zung zung a. Dokharan a chhan hman hma chuan Fungki la turin a let leh nal nal a. A liam takah chuan Dokhara chuan hla do han chhamin chumi hnu chuan silai kap a, hlim takin khawchhung chun lut ta. Zabuka sakhi kah pawh Dokhara chuan pu ve zelin Pu Ralkunga te luhka ah chuan a nghat a, an in lamah an sahawn zawng zawng chu an dah khawm a. Thangmawi erawh chu a bawp mantu nia, a saphurh chu a chan pual tur a nih tawh vangin in lam panin a inphur tlang a. Midangte chuan an saphurh chu Dokhara tein an thlen kim vek hnuah an vai insem turin an chhep hrang thliah hlawm a, chan in ang vekin a sapangai chin chun insem a. A kawchhung leh a lu erawh chu a kaptu chan a nih vangin Dokhara te chuan an chang a. Zabuka chan tur pawh an chhep tel thlap a, ani kha sakhi pum khat a put haw vangin sazuk san ak ve chi kha ni lo va, mahse midang chan ang tho chu Dokharan a chan tir ve tih hriat hunah engtin tak ngai ang maw? A sa pakhat mah phur ve si lo va, mi chan ang han chan ve ngawt mai chu a duh leh pek lo maithei ni. Khua thim tan dawn chulh tih chuan Zabuka pawh hmanhmawh zet hian khaw chhung a rawn lut a. An inah pawh lut kawi ta lo chuan Dokhara te in lamah a rawn tlang a. Kawt zawl atang chuan, Dokhar, lo chhuak teh, Lal in lam kan pan a ngai, a rawn ti a. Chutia hmanhmawh tak maia Zabuka'n a rawn au vang chuan Dokhara pawh chhuak vat a. Zabuka'n kawt zawla lo nghak a hmuh chuan, Eng thil nge ni ta, i va hmanhmawh hmel ve, an ti a. Tunah sawifiahna hun awm lo, Lal in pan a ngai, Lal inah kan sawi dawn nia, tiin Lal in lam pan chuan an hmanhmawh chhan ber pawh hre lovin Dokhara chuan a zui ve vawk vawk a. Lalpa, kan rawn chuang kai dawn a nia, tih leh luh chu rual a. Lal Saibura chuan, Awhaw, Buka te lah ni reng chuan engtizia nge ni ta? a lo ti a. Zabuka chuan, Lalpa, tunah hian rang takin then kawn val te inkoh khawm vat a ngai. Setlat mual mawngah khuan khawi khawmi leh sa nge tih pawh hriat loh, ral thuam nena infam mi thahnem tak an awm a, kan khaw lam hin rawn pan mek a ni, tiin fungki lam tura a kal lehna lama a thil hmuh chu Lal hnenah an sawi a. Lal Saibura chuan, A nih tak chu mawle, Rengi, tlangaupa va ko la, hmanhmawh takin rawn phei rawh se, tiin a fanu Sai Rengi chu tlangau ko turin a tir a. Mahse Zabuka chuan, Lalpa, keiman kan ko ange, ka tuan a rang zawk daih ang, tiin Lal in atang chuan a chhuak leh a. Reilo tea tlangau nen chuan a rawn lut a. Lal Saibura chuan, Hei, hmanhmawh takin tlan ta la, tuallai naupang i hmu piang kha, Khaw chhunga tlangval awm zawng zawng Zawlbuka chuang kai turin hrilh tir teh. Kan khaw rawn pan mek tute hian hmahruai leh khaw bih thlatu in tirin min lo bih reng tawh pawh ni thei a. Chuvang chuan tlang au rawl han chhuah lung lung kha a hun lo mai thei nia. Nangin Valupa Thangbile rawn ko anga an tih chuan tlang au chu hmanhmawh takin a chhuak a. Valupa Thangbile te in lamah chuan a tlan thla. Rei lo teah Thangbila pawh Lal in a rawn kai ve a, inchhung a rawn luh hnuah pawh a la thawk halh halh dan a, a hmanhmawh ve hle tih a chiang mai. Lalsaibura chuan, Khaile hei kan thil hmachhawn mek hi vial chial vak chi pawh ni lo ve. Valupa Thangbila hian ro an rel sela, chinchang chiang zawk chu Zawlbuk pan pahin kan inhrilh mai dawn nia. Nangni hi kan innghahna leh kan thlamuanpui te in ni tih hria ula, Thain tiang khan hma lo la mai teu, an ti a. Then kawn pasal tha tian lam thin zingah Luaithanga te ho chu Lal ina chuang kai tur zingah koh tel an ni ve tlat lo mai a. Lal fanu Sairengi, Khuangtua ho kut atanga Dokhara ten an chhuhsak tum a, an chet vel dan khan Lal rilru chu ti hel deuh tlat mai a. Engmah sawi chhuak lo mah se, an chunga rinna lo nghah thin kha midang vang ni lovin an che zia ngei khan a la bo ta tlat mai ni. Valupa Thangbila ho chuan Zawlbuk lam panin an chhuk a, kalpah chuan thilawm dan chu Zabuka chuan an sawi barh barh a, a tlangpui a sawi zo hman awr tih chuan Zawlbuk an thleng a, Thenkawn tlangval te pawh an rawn thleng zung zung mai. Thu hmanhmawh thlak tak awm a ni tih an hrethiam a, an hnunga Zawlbuk rawn pan mek tute pawh a tlanin an tlan hlawk hlawk a, reilo teah tlangval ho chuan kim thup mai a ni. Pasal tha chanvo chang inti takin Luaithanga chuan, Enge ni kan inkohkhawm chhan hi, thu chiang hria te khan an sawi vat deuh, a lo ti deuh sek a. Valupa Thangbila chu rawn ding a, Nia, hei hmanhmawh takin kan inkohkhawm chuk chuk a nia, thu tam sawi duahna hun pawh ni lo, kan sawi tlang deuh rawng ang a. Tunah hian kan khaw lam panin mi thahnem tak hriam lekin a rawn thawk mek a, Khawi lai nge rawn thlen tawh tih pawh hre lo mai la, khuaiin rawn hnaih viau tawin a rinawm a. Chuvang chuan Dokhara hian kan chet lak dan tur an ruahman se, mahniin lamah hriam kan lang a, tichuan kan chhuak nghal dawn nia, an ti a. Thu hmanhmawh thlak a ni a, midang mitmei venna hun pawm lo, Dokhara pawh rawn ding chhuak phatin, Khawchhung mi, nu nau zawng zawng hi Lalmualah kal khawm se la, Tlangval ho hi hmun hniah kan inthen ang a, kulh pawn lamah kei leh Zabuka hovin mi 30 vel kan biru ang. Midang zawng chuan kulh chhung lamah tan inkhawh dawn a ni. Khaw chhung lam erawh chuan pawn lam atanga rawn bihtu ten thil dang lam an hmuh loh nan nunphung pangngai thei ang berin lan kan tum ang a, tiin a ruahmanna chu an sawi zung zung a. Valupa Thangbila chuan, Umm, pasal tha do khar a sawi ang khan tunah kan che nghal ang, an ti a. Thenkawn valte chu Zawlbuk atangin an chhuak sung sung a. Luaithanga te erawh chuan an ai nau zawk fe ralrel an bawh zui chu an mawng a rit deuh nge ni, Zawlbuk atang an chhuak pawh an zi ṭalh ṭalh mai. Mahse, tu khaw khain an ngaihsak lem si lo, mahni lam panin an liam zung zung a. Thenkawn tlangval te chu an hriam nen an rawn chhuak khawm leh a. Chumi pah chuan nu naute chu Lalmualah kal khawm turin an hrilh a. Valupa Thangbilan tlangval hriam hum a rawn thawk chhuak hmasa te chu kulh pawn lamah lo tir chhuak zel a. Mi 30 chuang a tirh takah chuan kulh kawngka chu an khar a. Mipui nu nau pawh Lalmual lamah a bo bang awm lovin an kim thup mai. Khawchhunga tlangval te chu Valupa Thangbila chuan veng hrang hranga tir darh a, in tinah lutin an hmelma ten an hmuh hunah khawchhunga engmah thil thleng awm lo a nia nge an tih theihna turin mei te chu chhawm alh reng turin a hrilh a. Valupa sawi angin Thenkawn tlangval te pawhin chet an la a, an khua in zawng zawng lal in tih loh chu ruak vek tawh mah se khaw pawn atanga rawn bih tute tan chuan Ruahmanna tha tak nen an lo chang let ang tih rin ngaihna reng reng a awm lo. Mipui lam an insingsa fel a, khaw chhunga vei vak pawh hmuh tur an awm tawh lo hnuah Thenkawn lungdawh mual chhip khaw chhung bih theihna laiah chuan Khuangtuah tlangval pahnih a rawn lang a. Anni hi Khuangtuah pasal thain khaw chhung bih tura tirh te an ni. Anni hian Setlat mual a rawn kai lai khan Dokhara sazuk kah an channa hmun leh An chetna hnu hma te kha an rawn hmu ngei mai a, hnu hma thar lam tak te an hmuh bawk avangin Zabuka khaw lam pana kal thawm pawh kha an hria. Mahse, vahrit zan riak tur a riahna hmun lam pan thawm ang lek a nih vangin ngaihthat lohna em em pawn nei lo. Sachanna hnu awm lovin hnu thar lam deuh hmu se chu tuemaw in an lo hmu ru reng aniang tih ngaihtuahna chang te pawh an hre tur a nia. Mahse, saphur ho hnu hma leh An sachanna awm nuaih mai ten an hmuh chuan a lehlingin an ngaih that pha a. An thawm engmah hriat tur awm tawh lo bawk nen ngaih ngam takin Thenkawn khua chu an rawn pan zui ta a ni. Lungdawh mual kawn zawl laiah chuan an thu thuap mai a. Khaw chhung lam bih thla tur an tirh te chu eng emaw chen hnuah chuan an rawn let leh a. Khuangtuah pasaltha Zampuala chuan chin chang lo zawtin en thla tura tirh zinga pakhat chuan. E, pasaltha, then kawn ho chun thla muan hmel khawp mai. Khaw chhungah lungmuang takin an awm tih chiang a, ral veng pawn in dah lo. Kul kawngka erawh chun khar ve tlat thung a, tiin an thil hmuh dan te chu an sawi a. Zampuala chuan, Khuangtuah khua hi zuam mai mai chi kan nih loh zia lantirna turin an inring lo lai leh an mut reh hun pawh kan chang lo vang. An men lai ngei hian then kawn khua hi kan luh chhuah dawn a ni. Kei, Thanruma, Zialthanga leh Hrangchhunga ten hma kan hruai anga, kulh kawngka kan hawn hunah kulh chhungah kan lut ang. In kawng dal a lo ding tawh phawt chu eng mi pawh ni se dim a ngai lo, tiin thu rorum zet mai chu an chhak chhuak a. Pasal tha nei tam khuan nihna chu hmachhuan a, then kawn khua chu hneh lak mai theih an inbeisei a ni. Chu chu an tawngkam atang pawh chuan a chiang reng a. Khualkai pasaltha pali amah tiamin khuangtuah pasaltha awm khauh tha ten hman hruai a, an inring tawk hle tih pawh chiang a ni. An hotupa berin chutiang a thun keuh takah chuan tlangval ho chun thut hmun atangin an tho sung sung a, Thenkawn khawchhung lut tura chuan lenglen hun em pawh nih hmain khawchhung lam panin an kal ta. Hetih mek lai hian Dokhara leh Zabuka hova dai lam pan ta then kawn valte kha kulh kawngka atanga mau tluk vel zet a hla hnim zingah chuan tan hmun an lo rem a, an thu ngawi thap mai. An khaw rawn pantute chuan engtik hunah nge khuan rawn luh chilh dawn hre lo mah se, fimkhur phawt chu an him nan a pawimawh tiin hria, an mit leh beng pawh an chhiu luk tlang a ni. Dokhara beng fing zet mai chuan kawt chhuah lam atanga mihring rawn kal a hmuh hma hauhin thir leh thir inkhak ri chhak chu hria. Chu chu an tan inralrinna hun tha ni tih pawh hria. A bula rawl thar pakhat chuan bek bawrh zauhin ani chu kulh chhung lam panin a tlan nghal a. Kulh chhunga luh hnuah kawngkhar an khar fel hman tawk a ni e. Lungdawh lam atanga khawchhung luhna khanah chuan Thim thamah mihring ruang am chu rawn lang zui ṭak ṭak a. Hetih lai hian khawchhung lama then kawn valte pawh hmun khat an tlan khawm a. Val upa Thangbil a sawi angin veng hmawr lama nula rima leng tur ni awm takin tualai dungah chuan an ri nak nak a. A thente chu zai lang lang bawkin val upain a sawi anga ṭan hmun an rem fel hnuah chuan thehmeh ang hmak hian an reh ta thung a. Kulh chhung atang ten kulh kawngka lam an hnaih a, thim chin chun bel kim ta. Kulh pawn lamah chuan khuang tuah tlangval te chu fimkhur takin kulh kawngka chun rawn hnaih a. An hmahruaitu mi pali te phei chuan kulh kawngka chun ban phak tawh a. An zinga pakhat chuan kulh kawngka chun pawt datin awlsam te chuan in hawng ta mai a. An hnung lama mite chun hui zauh zauh va, kulh chhungah chuan an lut tan ta a ni. Chutih lai chuan Dokhara te chu che mai thei turin an inring tawh a, Khuangtuah tlangval mi 20 chuangin kulh chhung an lut ta tih chuan tute ngei nih an ti fiak thak a, chutih rual chuan a silai puak nghal a, Zabuka silai pawh rawn puak ve zatin Khuangtuah tlangval pahnih chun thal nghal hawl hawl mai. Silaiin kah ruah hnu chuan Dokhara chu ring fiak thak hian a au a. Khaile then kawn val te kan chet a hun e, a tih rual chuan an bihrukna hmun atangin tlangval ho chu rawn zuang chhuak a. Khuangtuah val te pawhin thawm lo chhuahna lam chu an rawn hmachhawn ve a. Mahse, an tum leh beisei hauh loh thilin a tlak buak ta a ni. Khawchhung lam atang pawh chuan Kha le, then kawn val kan lo thawk e, tia au nuaih nuaih karah silai rawn puak a, kulh chhunga lut tawh khuang tuah tlangval te chun thal nghal phawk phawk mai. Silai puakin dawt zut karah fei chu rawn dawk chhuak zawk zawk reng bawk a, kulh chhung dai lut hman khuang tuah tlangval te chu rei lo te chhungin an tlu fai ta phiar a. In hnuai thim a lo thu ngawi reng then kawn val te chu Haw haw hulh hulh chungin a rawn tlan chhuak zui bawk a. Khuangtuah val ten an hnung lam leh hma lam atangin hup tun nei ni tih an hriat meuh chuan an tan chetna hun awm tawh lo. Thenkawn val te chuan hnung lam leh hma lam atangin an nawr miah miah tawh mai si a. Na tuar ṭe vawng vawng leh hriam inkhak ri chawr chawr chuan thenkawn dai chu a luah khat ta a ni. Reilo tea thisen a luang kawi zeh zui a. Mahse, chak ai pawh a kaw tawpah chuan bawp thlawn hlawkin a tang ngam e an tih zawng zawng an nei zo va. Thenkawn valte chuan an khua meuh rawn luh chilh a luh chhuah tumtute lakah chuan thathlan tum lo a ni tih hriat takin an bawh chilh miah miah mai. Dokhara leh Zabuka pawh an dan pangngai teh chuan an inthlawp a, an hma ding nih chu chak awm loh khawp mai. Khuangtuah tlangval an hma zawn a mite chun ṭe ṭhawt ṭhawt reng a, Thenkawn valte chet tifuh leh zual tur leh Khuangtuah valte tana insaseng tihar zual turin thla arkai den zan a lo ni chiah bawk a. Zan tir mah ni se Thenkawn dai chu eng deuh ut mai. Khuangtuah val hnung tawlh mek te chu an hual titih tawh a, kil tin atang chuan an sat re tuar tuar mai ni. Mahse, an pasal tha Zampuala chu a ngaihtuahna a fim ve tlat mai. Khuangtuah val te chu mi sawmnga dawn nungdamin la awm mah se, an hotupa ber chuan, E, kan tlawm e, kan tlawm e, kan ngam ngang lo cheu a ni, a rawn ti a. A chem chu thehthla zui bawk si nen, Khuangtuah tlangval dangte pawh chuan an hriam an thehthla sup sup a. A lehlingin Thenkawn tlangvalte pawh an hrilhhai zawk a. A chhan chu Khuangtuah ho chun la tam si a, chutia awlsam taka tlawm thun a nau chhuah pui ngawt mai chu a ngaihna an hre lo tlang a ni. Mi inpe tawh hriam thlauh tawh na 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 han bawh zui zel chu Lusei tlangval rilru suk thlek nen a inmil lo va. Thenkawn valte chuan an hriam la lek chau viau mahse an hmachhawn te ber an tlawm tawh miau avangin bawh zui zel lo chuan than thlah zui ve a. Chu tak mai chu Khuangtuah pasaltha Zampualan a lo nghah chu a ni. An dinhmun a chep tawh a, Thenkawn valten an phiah awk fuh hle tia hriatin theih tawpin tang ve mah se, Thenkawn valte chu a fawng chelhtu ni tlat mai si a, an tan tan vak chuan awmzia nei dawn si lo. An tang ral raih dawn a ni tia hriat takah chuan Thenkawn valte laka nungdama chhuah ngei tumin tlawm thu au chhuah pui ta ringawt kha a ni a. Chutah Thenkawn valten chawlh thuap takah chuan Valupa Thangbila chuan, Khaile, tlangval te u, hnungkhirh vek ro u, a ti avanga Thenkawn valten inthlah dul lai leh hnungkhirhna tur hrui an buaipui lai chuan, Khuangtuah valte u, in hmazawn chu ka ro le, tiin Zampuala chu au thawt a. A hmazawn ami Thenkawn tlangval, a chempui aipte ak fel diam tawh chu su leng lawp a. Chutih rualin a naute ho pawhin an pasal tha chu an rawn zui nghal a, an tlan darh huk mai. Thenkhat chu an che fuh vak chuang lo. Thenkawn val zawng zawng chu in inthlah dah vek bik lo va, hriam nena lo la ding chu an awm nual mai. Chungte chuan anmahni rawn sut tumtu khuangtuah valte chu an lo sat siah siah mai si a. Mi 50 vel zingah chuan 20 bawr vel an tlan chhuak ang emaw tih vel tur a ni. Chutih rual chuan khuangtuah pasaltha Zampual erawh chu a hmazawna mi sut tluk rual khan a zuang zawk a, an hual pawn lamah chuan a chhuak thei tlat mai. Ram lam hawiin theihtawp chuan a tlan pur pur a. Khatia Zampual an au tuar rual a, Khuangtuah valten chet an lak lai khan Dokhara chuan an pasaltha Zampuala chu lo thlur bing chat mai. Chutia Daitama ramhnuai lam hawia tlan chu chak zetin a um a, thih tha tak meuh a tlan a ni bawk a, Zampuala chu tlan chak pur pur khawp mai. Thenkawn khaw chawitu nga chhungah tlan lut a nih vaih chuan Dokhar atan pawh tih zui vak ngaihna awm dawn si lo. Chu chu hriat avangin ran tlat phak chin awlsam taka tlan zung zung theihna chinah chuan um phak a ngai tih hria. Hnim zingah chuan a tlan kawi zawr zawr reng a. A hma tlan zam puala chu zuan phak tawh mai inringin Mualdung ko sang lai deuh rinchhan chuan an zuang zawk a. Zampuala tlan lai Samziala chuan a man pha chi a, lei a tlak thlak rual chuan an hnuk vak a. Zampuala tlan lai pawh a hnung lam atanga rawn pawttu tha chuan a hneh deuh bawk a, a thal hawl hawl mai. Mahse, pasal tha phan chang tawn hriat ngah tawh nia, a tal buai rei bik lo. Rang takin Dokhara chu rawn bawh let ve a. A ipte puiah chem ak reng mahse Dokhara tan pawh Hriam lek na hman awm lo. A pumrua amah ai lian zawk mah Zampuala chuan a rawn chung tlak ve tlat mai a. Chu mai ni lovin a rawn chhuk chum siah siah mai nen a kut thla lah chu na phian mai a. Dokhara hmai bawra rawn chum zawng te chuan Dokhara chu nghing lawih lawih a. A hmui leh hnar atang chuan thisen a chhuak zawih zawih tawh a. Chutih rualin Zampuala chu tlan chhuah tir a tum lo. A dul bawr a thut bet tlat tu chu a ke hmangin a kherh thlu a. Chutih rual chuan rang taka tho nghalin Zampuala insiam rem leh hma chuan a chung lamah tang ve ta. A tiang chiah chuan an thut bet sauh sauhin dimna tel hlek lo chuan an chum tak tak a le. Zampuala kha a kut thlak a na viau na. Dokhar a kut thlak erawh chu a lo na zawk deuh ni tur a ni. Zampuala hmai bawra vawi thum vel an chum chawrh chawrh hnu chuan a zal ta der mai a. Dokhara chu fimkhur taka tho chhuakin thlazung thing hnah kar atanga inkap lut engah chuan a bula hrui chu an chhat a. Chumi hmang chuan a hnung khirh ta mawlh mawlh a. A hnung khirh zawh chuan Zampuala hmaiah chuan vawi hnih vawi thum vel an beng thak thak a. Ani pawh a rawn meng tual tual mai. Chu veleh Dokhara chuan, Tho rawh le, an ti bul hmuk a. A sam zialah manin an phih tho pah bawk a. A lu chu la hai viau mahse Zampuala chu a kal lo ngam lo. Pai deuh chhur chhur chung chuan an tlan thlakna mual dungah bawk chuan an chho leh ta. Dokhara chuan a kut hnung khirhna hrui hmawr lamah chelin a hnung atang chuan a chhawm a. Ran kaih tak maia khawkhat pasal tha ve lem han kaih hnuang hnuang mai chu a than a thlak khawp ang le. Thenkawn dai khuang tuah ho nena an inhmachhawnna hmun an thlen meuh chuan Khuang tuah tlangvalte ruang chu Thenkawn tlangvalte chuan an lo singsa fel duak tawh a. An hotupa thu zawma mahni hmazawn bawh zui ta khuang tuah valte zingah che fuh lo tak tak an awm a ni tih hriat takin mi panga paruk vel chu an kut hnung khirh hian an lo thingthi far mai a. An chet lak dan khan a cho chhuak ve deuh bawk a, kut pawn tuar nual ni tur a ni. An hmui hmai vel chu hmuh tlak a awm meuh lo ve. Chutia Dokharan Zampuala kulh kawngka lama rawn chhawm chho hnuang hnuang takah chuan tlangval ho chun ri hak mai. Zabuka chuan, Kha pa khan hotupa ber, an tlawm thu rawn au chhuahpuitu kha nia, ver ther lutuk mai, tih pahin Zampuala chu rawn pan a, a hmaiah chuan an beng chawrh mai a. Zampuala chu thu hnawk mai. Chu chu Thenkawn tlangvalte chuan an han chil zui tak tak a le. A ri pawp pawp mai a. Valupa Thangbilan a tawk e an tih meuh chuan a hmel hmuh tlak a lawi pawm tawh lo. A hmui hmai te chu thisen in a luan khat vek tawh a. Thisen chu a lo lai pawh a him dam chuang lo. Zing khawvar hunah chuan a duk lo lai chu awm zeuh zeuh chauh mai thei a ni. Chutah Valupa Thangbila chuan, Kaile khawchhung lamah kai lut ro le, milu leh hriam hrei zawng zawng pawh kha an keng lut vek ula, an tih leh lauh lauh chuan phur takin an che a. Khawchhung lam pan chuan an lut ta duah duah a. Hnehna changa khawchhung lut an nih chu thuhran ni se, tumah nun chan an awm lo hlauh chu an lawmna ti famkim tu a ni. Khuang tuah lam khan silai pawn rawn thawh chhuah pui ngei a. Mahse, Thenkawn val ten an beisei loh dan tak an bar a khaih thut avang leh an rawn nawr chilh zui tak mai avang khan silai chu inhmet puang hman meuh lo va. Reilo tea an hotupa berin an tlawm thu rawn au chhuah pui ta mai bawk si nen Thenkawn val te chu kut an thlak ve hman meuh lo va. An zingah hliamna deuh nili ninga in lam an tawmpui ngai tur te chu an awm ve a. Mahse, nun chan an awm lo hlauh mai. Hnehna changa Thenkawn val ten khawchhung an an lut chu an thawm a tha helh helh khawp mai. Lalmual pan chuan an mi man te chu an chhawm a, a rik hian an ri hulh hulh mai ni. Chutih lai chuan tlangval nawlpui hnung lama kal Thenkawn pasal tha tia an lo chhal tawh thin. Mahse, buaina lian zawkin an tlak buak chin a, mipui leh lal ngei pawhin a hming an lam zui tak lo. Luaithanga, Darvunga leh Chhuanliana te chu an lo titi sap sap a. Khawtual mite leh lal ngei pawhin a duhsakna te, an hming thatna te chu Dokhara te thian dun laka an chan mek niin an hria. Tun tum an hnehna chan pawh Dokhara leh Zabuka hming chawi sangtu tur mai ni an hriat avangin midang lawmna chun tawmpui thei mang tlat lo va. He hnehna an channa phenah hian an hming lam rika lal luhka koh chhuah an nih leh theihna tura hun remchangah hman ngei tumin. Luaithanga chuan a ruahmanna chuan sawi sur sur a. Darvunga leh Chhuanliana pawhin Luaithanga rawtna chu than ti niang an bu nghat nghat a. Thenkawn valte chuan Lalmual an chuang kai ta. Nunau Lalmual pungkhawm te pawhin an tlangval te chu au rawih rawih chungin an lo chhawn a. Khawkhat tlangval te hlutna leh pasal tha huaisen ralrel thiam neih hlutna chu mipui lam chuan an chiang thar leh viau tawina rinawm. Tun tuma khuangtua ho laka hnehna an channa pawh hi ruahmanna tha tak nen an chet vang a tih loh thei lo va. An inring lo lai rawn hup ngat se zawng an chan a chau ve khawp ang le. Lalsaibura chu luhka rawn ding chhuak a. Thenkawn tlangval huaisen te u ka chhuang tak zet zet cheu a ni. Valupa Thangbila kha luhka hian rawn kai se la, khawchhung atangin in thawm ri va chu lo hre ve vek mai la, engtiang chin nge chet in lak tih kan rawn hmuhpui si lo cheu a. In chet dan engkim han sawi teu le. Mipui lam pawhin kan hre chak a nia, hmel hlim sang chuan an ti a. Valupa Thangbila pawh luhka ah chuan a rawn kai a. Zawlbuka tlangval an inkohkhawm atangin a tan a, Dokhar an ruahmanna siam dan te, a ruahmanna fing tak avanga Thenkawn valten nun chan hauh lova hmelma te lo dan tak dan te an sawi a. A sawi hmangah chuan Dokhara chu chawi mawi thiam bawk a, Thenkawn mipuite chuan Dokhara lam chun hawi thup mai. An zingah chuan Thangmawi pawh bang lo. A lawmpa leh a thinlung neitu ni bawkin Valupaka atanga fakna tawngkam an dawng chu a lawmpuiin a intineitu ve hle ni hian a hriat a. Chutih lai chuan mipui pungkhawm hnung lama Lalmual pawh rawn dai lut ve lo va, Mualko mipui hnung thim laia ding Luaithanga te thian thum erawh chu an lo ner sak sak a. Tunah zawng Valupaka atangin an hming a ri ta lo va, a hnung a rawn ding leh Lalsaibura pawhin an hming a lam chuang lo. Mipui nunau insingsak ngai an la ni vangin Lalmua lamah pawh rei tak hun an hmang lo va. Lalsaiburan thu tawi te an sawi leh hnu chuan mipui chu an ṭin ta. An mi man te pawh an chungchang engmah sawi rih lovin chumi zan chu Zawlbuk lamah dah phawt ni se. A tukah Lal leh upa te bakah Val upa leh pasal tha ten an chungthu ngaihtuah leh turin an ṭin ta. Lal ina chuang kai tur pasal tha hming lam zinga Luaithanga te thian thum hming chu lam rik a ni leh ta lo. Chung te hlei hlei chuan an thuruk leh an thil tum chu hlen ngei turin a nawr ti tih tawh a. Khawtlanga dinhmun sang leh mi fak hlawhah thangthat lak an tum dan chuan Engtiang chian nge an khuaah chuan nghawng a neih dawn tih a hriat si lo. Khuangtuah pasaltha Zampuala leh tlangval pangan man te chu Zawlbuk an khalh lut a. Milun hawn te pawh a tuk lama lam tur an nih vangin Pumah chuan an dah khawm a. Mahni in chhuahsan a Lalmual pan khawm nunau ten insingsak fel meuh chuan zan a rei hle tawh a ni. Thenkawn tlangval te pawh in lamah an insingsak fel hnu chuan Zawlbuk an chuang kai leh hlawm a. Luaithanga Zawlbuk rawn chuang kai chuan Zawlbuk chhungawm te hriat ngei tur hian, Khawi nge zanin chu kan khuang tuah pasal tha te hi kan riah chilh ngat teh ang. Lo tlan chhuah te hian tum mai mai nge, an hnaih deuhah hian kan mu nge, tiin zan danga mut ngai lohna Zawlbuk bawhbel bul bang chhak lam hnaih Khuangtuah tlangval an man te hnungkhirh chunga an thut tirna bulah chuan mutbu chu an kai pharh a. Luaithanga thil tum chu tuman an hre lo. A tlawm ngaih vang leh Khuangtuah tlangval te an tlan chhuah hlo avanga chutiang a tihah chuan an ngai vek a. Valupa Thangbila ngei pawhin, E, pasal tha Luaithanga nge nge, pasal thaini vena lo liam a himawm chuang dawn em ni? Keini chu lungmuang takin kan mu thei dawn tihna a ni mai a, tiin lawmthu chu an sawi luam a. Luaithanga lah chuan, E, lungmuang tak khan mu ro khai, heti chuan khawiah man kal lo tawp ang, an ti a. Dokhara leh Zabuka pawhin Luaithanga chu rinhlelh nan nei lem lo. Darvunga leh Chhuanliana te erawh chu an thil tum ruk kha hre rauh rauh chungin zan danga an mutna ngaiah chuan ngawi rengin an mu meng kar thung a. Thenkawn valte chu tha tawpa ral hmachhawn zo hlim hlawt an ni bawk a, reilo teah chuan an muhil hnar sak sak a. Hnar thawm hriat tur chu tam viau tawh mai. Tawngvai thawm nen chuan a inpawlh nawk tawh a. Luaithanga chuan awmze nei takin chhuat chu vawi thum vel an ti ri kauh kauh a. Chumi hnu atanga rei lo teah chuan Ralvunga chu zung tur niawm takin a tho chhuak a. Pawnah chhuakin rei lo teah Chhuanliana pawh chhuak ve a. Zawlbuk thlen hma Pu Tlangdinga te ar in hnuaiah silai leh iptepui an thuh ruk sa diam chun la chhuak a, kulh kawngka lam pan chuan an chhuak ta a ni. Ralvunga te pahnih an insingsa fel tawh ang tihah chuan Luaithanga chuan a bul hnai lawka a kut hnung khir a awm khuangtuah tlangval chuan dap a. Chu tlangval chuan a lo hlau deuh nge a ni, a tawlh hla hrut a. Luaithanga chuan zawi sup hian, Min hlau suh, i kut kha rawn dah hnai teh, a han ti a. Chu tlangval pawh chuan a kut hnung khirh chu Luaithanga lam hawi chuan an her rem a. Ani chuan a lo phelh sak mawlh mawlh a. Tikhan i thiante ka phelh la, daiah ei tur nen ka lo nghak ang cheu, tih zawng a sawi a. Thawm an ngaithla zui vang vangin chumi hnu chuan Zawlbuk atangin a chhuak ve ta. Kulh kawngka lam chu pan a, chumi hnu chuan dai lungdawh lam a pan leh a, lungdawh chuan kai hnu chuan an fai fuk rai a, kawng chhak lam atang chuan lo chhawn tun awm a. Ralvunga chuan Luaithanga silai leh chem a ken sak chu lo pe vatin an silai chu kap mai thei turin kawng lam hawi chuan an tin a. An ruahman ruk danah chuan khuang tuah ho chuan chhuah vek anga lungdawh lam pana rawn kal hunah anni pathum chuan an lo kap dawn a ni. Pathum an kah thluk chuan pathum dang hriam keng lo phei chu an huphurh lo nasa mai a. An tum ang an che nih ngat chuan khuangtuah tlangval tlan chhuak mi paruk lai um zuiin an that a ni dawn a. Thenkawn mipuite leh Lalsai Buraka tang ngei pawhin fakna awka an hlawh chhuak ngei ngei ang. Chu chu an tum ber pawh a ni. Ruahman nan siam dan pawh an phak tawkah chuan a fing ve khawp mai. Chutih laiin khuangtuah tlangval Luaithanga phelh tak chuan midangte pawh chu phelh ve a. An vai an inphelh kim hnu chuan Zawlbuk atangin thawm dim takin an chhuak a. A hnung berah Zampuala pawh kal ve a. Chhuah pah chuan Zawlbuk thukah thingthunung pakhat chu pawt dawk a. A taksa hliah zawnga kengin Zawlbuk pawn lamah chuan a chhuahpui a. Khaw chhuahsan turin kulh kawngka lam an pan dawn emaw tih lai chuan Zampuala chuan kulh kawngka lam pan chu duh ta tlat lo mai a. Khuang tuah valte chuan hui zauh zauhin khawlu lamah chuan an chho ta. Kulh bang hrul an thlen chuan kulh bang awng lai emaw chhuah mai theihna tur zawngin thawm dim tak chuan an vak kual a. Vawk tual lengin an sut tlangna ni awm tak tlema kulh bang lo awng zeuh laiah chuan an put chhuak ta a ni. A hnung berah Zampuala chu rawn chhuakin Kulh pawn a chhuah hmain a thingthunung ken chu an chhuahna tur zawna in hnai ber chungah chuan a vawm kai a. Chumi hnu chuan an chhuahna mual zawn mawng lam hawiin thim thamah chuan an liam ta vang vang a. Kawt chhuah lungdawh lamah erawh chuan Luaithanga te thian ho chu an rin aia khuang tuah ho an rawn lan harh tak avangin an hawi an hawi tawh mai a. Ralvunga chuan, An va rawn thleng har ve mawle, an ti bul bul a. Luaithanga pawh a ngai tha chiah tawh lo aniang. Pakhat kha chu ka phelh ngei mai a, eng emaw anmahni ti muang chang tun awm aniang, an ti ringawt a. Chumi hnu rei lo te ah chuan Thenkawn khaw chhungah mangang au thawm a rawn chhuak a, In a kang e ti au thawm chuan khaw chhung a fan nghal a. Thenkawn tlangval Zawlbuk a mu te chun tho nghal sung sung a. Zawlbuk atanga tlan chhuakin Dokhara chu a tho hmasa pawl ni mah se Zawlbuk atang chuan a chhuak ve mai lo va. A chhan pawh pawn lam thla eng kulin inchhung lama rawn en uau karah chuan khuang tuah val an man te kha an awm tawh lo tih hmuh bakah an bula mu Luaithanga leh Ralvunga leh Chhuanliana mutna chu ruak a ni tih hmu tlat mai. Thil awm dan ngaihtuah chuan an ding khawt lai hlek a. Tlangval te rawn tho chhuak chuan an tlan khalh ta. Khuang tuah val an man te chu an tlan chhuak a ni tih hre mah se, chu lam ai chuan in kang mek chu thelmi hmasak phawt thain an hria. Khawlu lam pan chuan an tlan zung zung a. Lusei khua reng rengah an insak hi inhnaih te te, thenawmte bathlar nena insipha deuh thaw sa an nih thin avangin in pakhat pawh kang se a dang a kang kai awlsam em em a. In khat atangin in dangah a inkangkai chhawng zel a, reilote chhunga khawpum kan hluah mai hi thil awl tak a ni. Chuvangin inkang thelh hmasak phawt chu tlangval lo tih mak maw ni. Vengsang lama in kang mek chu thli thaw chuan a rawn pui a, reilo teah chuan a eng pup tawh mai sia. In danga kan kai hma ngeiah chu in chu thelh mih ngei tumin tlangval ho chuan buai laih laih a. An bul hnai in ami tuiawm ang ang chuan la khawm a, thenkhatin in kang mek thenawmte in chungah lawnin tui um ten in pe chhawng a. Tlangval thenkhat chuan tlem a hla deuh thlengin tui um an lo thiar khawm a. Chutianga tlangval zawng zawngin tangrual an han beih takah chuan in dang kang kai lovin in kang mek chuan thelh mit thei a. Mahse, in neitute tan erawh in danga kan kai lo vanga han lawm ngawt na tur awm lo. In chung kang atanga in chhung lama meiling tla thla khan an thawmhnaw leh mutbu bakah an thuam engkim mai chu kang chhe hman tlat mai a. Kang thelah then kawn tlangval te an buai luih luih lai hian Luaithanga te thian ho pawh an tum angin thil a kal lo a ni tih an hria. Khawchhung lamah chuan an rawn lut ve a. In kang an hrelh rem tan tawh tih chuan Vengsang lam chu rawn thleng chho ve chauh a. Chu chu Dokhara chuan a lo hmu a. An silai te chu rawn keng tawh lo mah se, ipte pui an la ak tlat mai. Chu chuan thil awmzia chu ti chiang viau si a ni. In kang a rem takah chuan Dokhara chu Valupa Thangbila bulah chuan a kal a. Kan mi tangte kha an chhuak vek a nia, an ti sap a. Thangbila chuan, Ka hria lawm, mahse in kang thelh hi pawimawh hmasa a, engmah ka la sawi duh lo a nih kha, a lo ti ve mai a. A chhan ka hria nia, Dokhara'n an tih leh chuan Valupa Thangbila chuan mak tih hmel tak hian an en a. Eng chu maw? an tih chuan Dokhara chuan, Khuang tuah ho an tlan chhuah theih chhan hi ka hria, Zawlbuka kan kir leh hunah ka hrilh dawn che nia, tiin a kal sawn a. Thenkawn val ten in kang an ṭhelh rem dak hnu chuan Zawlbuk lam an let ta sung sung a. Zawlbuk chhunga lut hmasa tlangval te chuan ri hak mai. A chhan awm ang pawh a rin zawn theih mai a. Khuangtuah tlangval an man te kha engtin nge an awm tih pawh ngaihtuah hman meuh lovin in kang avangin Zawlbuk atangin an tlan chhuak kha a nia. Meiten an chhem en leh chuan an mi tangte tum an lo awm tawh si lo. Thenkhat chuan an hre ve chiah hlawm a ni. Valupa Thangbila chu Zawlbu chhungah rawn lutin, E, tlangval te u, lo ngawi rih teh u, an ti a. Valupa rawl an hriat chuan an ngawi duak a. Thangbila chuan, Kan mi tangten tlan chhuak tih hi kan hriain kan hmu vek a. In kang avanga hmanhmawh taka kan tlan chhuah lai khan a tam zawk chuan kan lo chik lo ni maithei. Khatih lai pawh khan kan mi tangte hi an chhuak daih tawh a ni. In kang pawh kha anmahni hal a nih hmel, an tih chuan tlangval ho chuan ri nghal mur mur a. Mihring ve tho an nia, khati ang nghet a phuar chung khan engti kawng main an tal chhuak lo vang. Tuema puitu leh chhuahtu an awm a ni, a rawn ti lawng lawng tawk an awm a. A ni lah taka mut dawn thleng mai khan an mi man ten phuarna ngheh leh ngheh loh en diktu pawh mi pali panga lai an awm a. Chung ho chuan a nghet tawk a ni tih hriain an finfiah thlap a. Chutia tuma hriat loha khuang tuah ho an lo tlan chhuak leh ngawt mai chu mak an ti deuh a ni. Valupa chuan, Engpawh ni se hei Dokhara hian sawi tur a nei a, tiin Dokhara chu sawm a. A ni, mi tawng mawh leh thuthluai thlum teh chiam chi ni lo bawk a. Ni e, khuangtuah ho kha chhuah tun awm ngei ni, an ti deuh tawng a, then kawn val chun ri leh nghal hak mai. Tunge lo chhuah a, kan hmelma te chhuah tu chu kan hmelma tho an ni mai a, an lu lak tur a ni, an ti nghal lawng lawng a. Dokhara chuan, Luaithang, an ti thut a, Luaithanga te thian ho Zawlbuk kil thim a lo thu khawm chu an phu zawk mai. Luaithanga phu nasa lutuk phei chu a zuang tho dawr a. An ai u daih mah ni se Dokhara pawh hian a zah duh tawh bik lo. Khaile, Luaithang, i chhuah chhan an sawi rawh le. Nang chauh ni lovin Ralvunga leh Chhuanliana te nena inthurual in nia an ti fel thak mai a. Thenkawn tlangval te chuan reh duak mai. A chhan chu an rin loh lutuk hming Dokhara na lam chhuah takah chuan an hawi hai lo thei lo a ni. Khatia Dokhara na hming a rawn lam tirh khan han chi ai deuh mah se, Luaithanga pawh a insiam rem vat a. E, naupang khatin rak mai mai si aw, tun hnaiah thang thatin la dek dek a. Lal laka tlak tlum leh zual tumin i rilruai el ruk thin te dawtin i puh ngawt tihna em ni? Kan chhuah lai min hmu nge? Kan chhuah ngei ni tih finfiahna i nei em? A rawn ti a. Then kawn val te chu tawng nachang hria pawn awm lo. Tunge dik zawk a, tunge dik lo zawk tih chu rin ngaihna pawn hre lo a ni. Dokhara chuan engtin nge chhan leh dawn tih chu an ngaichang a. Chutah Dokhara chuan, A hmuh chu ka hmu lo cheu a, mahse ka hria cheu a ni, an ti ban chat a. Chutah zawng Luaithanga chu a pawng pawrh zawk a rawn tang a. Dokhar, hmeithai fa, pem thar mai mai lehnghal, dawtin min puh ngam a maw? Ka chhuah a ni tih hi finfiah thei lo a nih ngat chuan i chak lo ngawt ang, a rawn ti ta. Dokhara chuan Luaithanga chu rum el awl an melhin, A nih leh, in kang thelh tura then kawn val te kan tlan chhuah lai khan khawiah ngei nawm? tiin an zawt a. Hlauhthawhna rilru lo pu tawh sa Luaithanga chuan ngaihtuah chiang mang hlei lo hian, Ka pum a nuam lova ka inthiar mek a ni, an ti liam puat a. A nih leh Ralvunga leh Chhuanliana te pawh an pum a nuam lova an inthiar ve tho tihna a niang maw? An tih leh chuan Luaithanga chu meng buai ta tlat mai. An ni hian eng en tih ka hre lo ve, an ti ringawt a. A nih leh eng en tih hre si lovin veng lu lama inkang kan ṭhelh lai khan in pathumin i rawn thleng rual leh si a, an tih chuan Luaithanga chu hawi buai ṭan a. Han sawi leh mai tur a hre ta lo. Thenkawn valte lah chuan Luaithanga chu a ti dik lo tu ni tin hre deuh ruak tawh mai sia, an en dan a dang ta tlat mai. Kut thlak chak zek zek hmel an pu a. Dokhara chuan, I la tang cheu dawn nge? A nih leh zan tirah Zawlbuk i rawn chuan kai khan nangmah chauh ni lo, Ralvunga leh Chhuanliana pawh tiamin tuman iptepui emaw hriam emaw in rawn thawh chhuah pui lo va. Tunah kha in pathumin iptepui leh chem in ak vek bawk a. Nang leh Chhuanliana chu in in a hnai deuh a, lo la hman ta pawh ni ula. Ralvunga te inawmna kan hre vek a, Vengmawngah pawh tuikhur kawng lamah daih a nia. In kang thelh tur khan Vengmawng tuikhur kawng daihah iptepui leh chem a zuk chu hman tihna em ni? An tih leh chuan Luaithanga chuan a tal awk ta ni tiin hriain thaw leh khatah Zawlbuk bawhbel lam pan chuan a tlan phut a. Mahse, Zabuka chu tuan a khan lo deuh a ni. Luaithanga mitmeng leh che vel chu a lo en kar mai sia. Khatia rawn tlan thut lai pawh khan a lo inring ru ran tawh a. Zawlbuk bawhbel zuan khum tura tan an la chiah tih chuan a ke ah dai khalhin an thai hrawk mai a. Luaithanga chu chiang em em mai hian a thal a, a khabe chuan bawhbel thing lian tha tel tawl chu tauh chawrh nghe nghe a. Thenkawn tlangval te thinrim chu tho nghal suavin Luaithanga mai ni lo, Ralvunga leh Chhuanliana te chu an ri zui ta zawt zawt mai. Thangbila pawh thinrim nain a hneh deuh bawk a, tlangval ho khap tura chuan aw ka chhuah duh mai bik lo. Engemaw chen an rik chawrh chawrh hnu chuan, E khai, tlangval te u, duh tawh ro le, an ti ban chal a. Thenkawn tlangval ten an kian san meuh chuan Luaithanga te thian thum chu che tur pawn awm tawh lo. Zawlbuk chhuatah chuan an rum hlat hlat peih tawk a ni. Tlangval ho chuan dim lo baksakin an hnu khawn hawn a. Zawlbuk kila khuangtu ho hnung khir an dahna hmunah ngei chuan Kut hnung khirin an dah ta. Tlangval thenkhat thinrim fal deuh te phei chuan thah nghal mai an duh a, chung ho pawh chu dem ngawt chi ni lo. An hmelma te tlan chhuah tir tun nih chu thuhran ni se, an khawpum kan lo chauh kha nia. Chung ten an ngaihtuah chuan thinrim zek zek chu a awm viau a ni. An khawchhunga thil thlengin a zir lo deuh bawk a, Khuangtua pasaltha Zampuala leh tlangval dang tlan chhuak te um zui nghal thei dinhmunah chuan an ding mai lo va. Chumi zan chuan um zui loh law law a, a tu khawvar huna fimkhur leh ngaihtuahna fim zawka chet lak chun duh vangin Thenkawn tlangval te chu chumi zan chuan tumah khawchhuahsan an awm lo va. Dokhara leh Zabuka te erawh chu Valupa Thangbilan a tu khawva ruala Khuangtu ho hnu hma bih zui tura chhuak hmasa tura duh vangin Thenkawn tlangval thinrim laklawh ten Luaithanga te thian ho an thut bial laih laih lai chuan an lo mu fel thak tawh a. Valupain a hrilh lawk ang ngeiin zingvar ṭian an tho va. In lamah an hmanrua te la te tein khaw kan tanna veng sang lamah chuan an chho ta. Awlsam tein khuangtu ho tlan chhuahna kulh bang awng lai chu an hmu a, tah chuan chhuak ve nghalin Dokhara chu an hawi vang vang a. An hnung liam ta maia khuangtuah Lalfapa ten Lalfanu Sairengi leh Thakungin kalpui dan kha an ngaihtuah. Chulam tlang dung bak chu khuangtuah tlangval tlan chhuak te khan an pan a ring lo. Zabuk heti lamah hian tiin hnuzui lo zawng chuan lungdawh lam an kai a. Zabuka chuan a ngaihna hriat lo hmel hle mai. Eh, Dokhar, heti lamah hian an kal a, hnu kan zui dawn lo tihna em ni? An ti a. Aw, kan lehkhalh dawn alawm le, a lo ti mai si a. Lungdawh mualah chuan an liam thla ta pur pur a. Zabuka pawh chuan engmah sawi zui tawh lo, a zui ve dat dat a. Chutih laiin Thenkawn khaw chhung lam erawh chuan ni chhuah hma atangin tlangval ho chuan Luaithanga te thian ho chu Lalmual lam an chaih chho laih laih a. Lalsaibura pawhin zan lama Zawlbuka thil thleng chu lo hre bik chiah lo va. Chutia tlangval ho haw haw luih luih kara thinrim rawl rawn chhuak leh lawng lawng thin avang chuan a luh kar rawn chhuak a. Thenkawn pasal tha ti an lo chhal thin mi pathum hmai vung chur maiah tlangval hoin an chaih luih luih an hmuh chuan a ngaihna hre lo nasa mai. Lalmual an rawn thlen hnu chuan, E khai, Thenkawn val te u, enge thil awmzia le? Tuemaw khan an sawi fiah teh u, an ti a. Val upa Thangbila chu kai ṭenah rawn chhovin, zingkara tlangval ho thawm avanga rawn pungkhawm Lal leh mipuite hmaah chuan heti hian a sawi a, Lalpa, ni e hei, thil awm dan chu in hmu ang hi ni mai a. Nizan khan khuangtua tlangval kan man te kha Zawlbuk atangin an tlan chhuak a, veng sangah Pu Hrilkunga te in haltute pawh khan ni, an tih chuan Lalsaibura chuan, Eheu, kan khuangtua ho chu an tlan chhuak a maw? Anih chuan Luaithanga te ho nen hian enge inzawm nan neih? Tiin thil awmzia hriat chian vat chakin a lo zawt nghal a. Valupa chuan, Nia, khuangtua ho chhuahtu chu Luaithanga te hi ni, an ti leh chu mipui lam an ri hak mai. Lalsaibura chuan, Chu chu inchiang a maw? Engtin nge nih theih? an tih chuan Thangbila chuan, Lalpa, kan chiang e. Nizanah khan Zawlbukah kan finfiah vek tawh a ni, a lo ti leh mai a. Lalsaibura chu meng hriam ta hraih mai. Then kawnval ten khaw humhimna tura thi leh thau pawla mahni nunna ngei pawh dahkham hial an beih laiin ka khaw tlangval, pasal tha tia ka lo chhal thin ten kan hmelma te chu in lo chhuah maw? Khawimaw tlangaupa ka chempui khan la teh, an ti a. Tlangau lah chu inchhungah lut vutin chempui nen a rawn chhuak a. Lalsaibura chuan a chempui an dawm chat pah chuan, Luaithanga kha rawn hruai chho teuh le, tiin a awki chu bung vat tawh mai. Thenkawn tlangval pahnih chuan Luaithanga chu rawn pawt chho nawk nawk a. Lalsaibura chuan hnai set sawtah lo din chilin, Luaithang, engvanga he thil i ti ngei nih han sawi teh le, chu chuan i thih leh dam a hrilh ang, tiin a chem chun vilik valh valh a. Mipui lam chuan Luaithanga nghawng chu an lal chuan a chhawk nghal mai dawn emaw an ti hman a. Mahse Lalsaibura chu a la insum hram hram a ni. Luaithanga hian an lal mizia hi hre chiang a, an lalpa zawhna chu a chhang lo a nih vaih chuan zawt nawn tawh lovin a ngawi hlen ngei dawn tih hre si a, khur deuh dut dut chung hian, Lalpa, ka sawi ang, ka sawi vek ang, Khuangtuah tlangval te kha kan khua atangin tlan chhuak se ka tih vang a ni lo. Tum dan leh ruahmanna ka neih vang a ni. Anni ho kha ka chhuang a, kulh pawn a rawn chhuah hunah kan lo kap thlung a, tichuan an lu nen khua rawn luh tum kan ni. Mahse, kan tum angin thil a kal ta lo va, kan rin loh lamah anni khan tlan chhuak a, engkim a pawi zo ta a ni, an ti tham deuh thuak a. Lalsaibura chuan. Chu pawh ni se, engvanga chutiang chu lo ti ve ngawt ngei ni? An ti leh nghut chuan Luaithanga chuan, Lalpa, a nihna takah chuan i lakah leh Thenkawn mipuite lakah hian hming that leh thang that hlawh ka duh vang a ni. Kan hnung liam ta eng emaw chen atang khan Thenkawn mipuite rilruah leh i rilruah ngei pawh hian kan hlutna i a tla hniam tak zet a. Dokhara leh Zabuka te hian min luah lan a ni tih kan hre chiang a. Mipui ka leh i ka ngei atang pawhin fakna aw ka an dawng tam a. Keini erawh chu kan hming lam ri ka ni ngai lo. Chuvang chuan khuangtuah ho kha tlan chhuak anga lantir a, chumi hnuah keinin thangthat lo lak chu kan tum a ni, tiin an thil tih dan chu zep nei hauh loin a sawi ta. Lalsaibura chuan Luaithanga chun melh vang vangin, Tunai thusawi dan hmang leh in rilru suk thlek atang khan pasal tha ni tlak in nih loh zia chu lang chiang reng alawm. Tun atang chuan then kawn pasal tha tiin i hming an lam tawh ngai lovang. Khawtlangah dinhmun pawimawh eng mai chelh bawk lovang a, lo ram the leh lo thlan chungchangah pawh mi zawng zawngin an thlan hnuah inthlang ve chauh ang. Tuikhur leh pumah thleng pawh mi zawng zawng hnunga in awm ang a, Zawlbukah pawh in chuang kai ve tawh lovang. Then kawn tlangval te thil tih na emaw, in koh khawm awm a nih pawh in tel ve ngai lo. In chunga thil thlengah engmah sawi buai thei nei lovang. Ka duh dan takah phei chuan in lu lak hi ka duh a. Mahse, kawng thenkhatah kei ngei pawh in chunga rinna ka nghah ngam loh luatah thlir thelh ka lo nei ve a. Pasal tha tia chhal meuh ni siin Dokhara leh Zabuka ka lo hmakhalh tir hma deuh cheuhin ka hria. Chuvang chuan in nunna em chu ka zuang. Tin, ka rorelnaah hian in lungawi lo va, pe min duh nih phawt chuan in thu thu a ni. Kei chuan uina chhe te mah nei lovin ka thlah liam thei ang cheu, a ti hmiah mai a. Luaithanga te thian thum leh an chhungte dinhmun chhiat tur zia chu Ngaihtuah chian poh leh a hreawm dawn tih hi chiang a. Pum leh tuikhurah tuman hmakhalh thiang dawn lo va, lo ram ṭheh thu ah ni se mi zawng zawng hnungah an che ve chauh ang a. Tlangval ho zing an tel thei tawh dawn bawk si lo. Zawlbuk an chuang kai thei dawn bawk lo va. Chuti nih chuan Thenkawn khaw chhung a awm ve reng siin mikhual ang chauh an ni dawn tihna a nia. Lalsaibura chuan, Umm, anni pathum kha chhuah ro, an duang angin awm se la, then kawn khaw chawk buai zawng an khawsa anih vaih chuan ka hnen a rawn thlen buai pawh ngai lo. An mahni mai ni lovin an chhungte nen lam khan in that mang phiar dawn nia, tia inher vutin inchhungah chuan a luhsan daih a. Then kawn valte pawhin an lal sawi angin Luaithanga te thian thum chu an chhuah ta. Tuman kut an thlak zui lem lo. Then kawn khuan awm zui zel leh zel loh chu anmahni kutah a innghat ta a ni. Chutih lai chuan Dokhara te thian dun pawh khawchhung lam boruak engmah ngaihtuah lem lovin an theih tawk a chak chuan an kal mawp mawp a. Lalfanu Sairengi te um an lo kal tawh na ni vangin Khuangtuah khaw tin zawna kal dan turah chuan buai nan nei lem lo. Khuangtuah lamin an khuan chhuahsan lai kha zan lai pelh hret a nih hmel a. Anni khawva ruala chhuak nen chuan an inkar chu zau lutuk tur an ngai lo va. Chutih rual erawh chuan thih tha tak meuha tlangval tha chak lai tlan chhia an nih vangin khawi lai ngen thlen tawh ang tih erawh chu chhut thiam harsa khawp mai. Khawi hmun pawh lo thleng hmanin an khawthleng pawh um ngai dawn se, hlawhchham a haw leh tum lovin hmalam chun pan ngat ngat a. Nin van Laizawl a pel a, khua chawhnu ruih tawh tih chuan Lalfanu Sairengi te an um tum a, lui te an zawh chhoh bawk kha an thleng leh a. Chulai hmun chu khuangtuah hovin then kawn khuan rawn pan khan an rawn zawh ni tih hriat takin an hnu hma pawh lo chiar dup mai. Dokhara chuan leilam chun bih vung vungin, Zabuk, helai hi chun la pal tlang lo phawt mai a, khilai chhak deuh khi Thakungi te kan hmuhna kha nia, Khuangtuah ho hian helai khan hi an khaw panna tan an zawh let ngeiin ka ring a, mahse hei an hnu hmain hian an pal tlang lo tlat mai, an tih chuan Zabuka chuan, A nih leh helai khan hi zawh lovin hmun dangah kal ta se, a lo tih zauh chuan Dokhara chuan, Nia, chu pawh thil ni thei tak chu ni ngei mai a. Mahse helai hin zawh lo nih chuan hmanhmawh takin um zui pawh ni la, an khawthlenga kan kal a nih loh chuan kan um pha dawn chuang lo tihna a ni. Khawilai khan ngen zawng tih kan hriat miau lo vangin kan tawngpawng kal chiam chiam dawn a. Ka rin dan chuan helai khan hi hnai ber a, khan dang an zawh ka ring lo. Tihian lo ngaichang ila chuta kan beidawng ta nih le An khawthleng rakin kan kal tawh mai ang chu, an tih chuan Zabuka chu bu nghat nghat a. Khuangtuah ho tlan chhuak ta te khan helai khan hi rawn zawh let kher engem tih zawng hre lo mah se, helai khan hin zawh lo a nih chuan hmanhmawh takin kal pawh ni se an nang hman dawn loh tih a chiang tawh a. Khuangtuah khawthleng a kal tho tho a ngai tawh dawn a, chuvang chuan lo rin nghah ngawt mai chu a sual lem lo. An nghak chhuak ta lo a nih le, Khuangtuah khaw lam panin an kal vang vang tawh mai ang chu. Awle, tun tum then atan chuan khati chinah khan kan duh tawk leng a, e, a ngaihnawm thin e.